chibai le vek ule tun chuma chuan Naupang khongai thak tak Damilola Taylor thi dan run thak tak mai kan ngai thlau don ani Damilola Taylor hi December ni sari kumsang kha zakwa somriat pakwa Lagos Nigeria apyanga apa chu Richard Taylor ni in anu chu Gloria Taylor ania u meichia bami le u mipa tunde anaya a utenen hian kumsom velaya anin thlawawangin an chung ko duatron ania panglim thei tak hlimhmel pusang rengania mani ain ring tokin rwalu zokte akom thiam hleya akum phulavin ami zia chu apuitlinga abula omchuan a hlimna hri chu midanga kai ve thei hial ni in an soi thin ami zia chu ngainat lo theilo ani ti in apa chuan a soyani kum engamu chen chu ketu lagosa chengin Wisdom Montessori Ecosia School akal china Nigeria hian apa hian Hnutchhiah ve tok taka thoka an chungkwa po an harsa lem lo hle amai ro chu a u bemi chuan epilepsy phungzol na kan ti mai aveya Nigeria epilepsy engkolna ataw mai baka awang sia damna duin beisena sang taknen kumsang nia khan UK a lo theilovin an kalangaya bemi le tunde hi UK piang an ni wangin bemi chu UK khwale tui ani angin UK a athlonin in enkolna adong theilawa pa ber Richard chuan Nigeria ahna chu akal san theilo wangin Gloria chuan tunde le bemi chu UK lama kalpui atuma Damilola shwaive atum lo chan chu kumsom milek alania skulan lu chan chawa azirna hlam chhia tir ngot thei ani lo wangania apa chuan akal ve chu remati saklawa masela Damilola chuan ngen takteya angena wangin apa chuan afa padwat lai chu anu le a uterwalin UK a chuan akal tir ve ta ani Londona North Peckham Estate ta an chung te bulnaya chuan an cheng veya Peckham chu heti hunlai vel hian veng re theile veng nu fual tak alania poi khoina athlengna sain crime rate po asang hle ngeya inlo man atloma wang chawa Damilola te chungkwa hi hevenga chengan ni Gloria chuan bami a enkolangaya wangin na athok theilawa anei muna chu Nigeria atanga apasal hlo ron thon ani maya tunde chuan part time na anei veya mase a hlo chu abei tham hleya Nigeria annun nen chuan an kho sakle an chena chu leile wan tlugani tunde chuan university chhunzom pa in part time na athoka bemi po in a treatment alave chana Damilola chuan school azoma alo puitlin huna chuan doctor nia a u bemi inatna angneite enkoldam adu thowa soya skula chuan atlangnel ma hleya football a thiamin a pet goal thiam hleya hei wang hian Naupang dangte chuan an pola tel turin an du thei hle football hi a tui chil hleya a khel chaulo a enlampo a taima hleya Manchester United Football Club fan ru kol takani ngeya Liverpool FC po a chan thei hleya UK a anom kar khatna vela an harsavia wetelo chuan bol buthar ane ngeya a school lu na chu nomati in a chan thar te po angaina a Nigeria chuan zirna atan laptop an la manglawa UK a chuan engki machang kanga ama polin phone te aneya UK chu nom ati hleya a phone achang chuan apa bia in an school prefect ni alotum thu asoya apa hnena chuan Nigeria shwaile to lo turin angen boka hetia angen chan chu apa hian anubula Damilola chu thlathum nuwa Nigeria aletle turani tia asoi wangani akum phulovin apuitling kan ti to kha zirnate alo changka nga rwal ona changte shiain azirlaya te chuan ain sorbing hleya kumsom milek ni ma se ama hun chu ama to ka romanna asem thlapa skula changa aban vele a homework te ti in library a lekha chher turin akal le china achung te chuan an chuang thin hle UK a thlani vel anom hnu chuan Damilola chu a hokonga Peckham library a chuan akal koi china November ni riat kumsang ni a chuan Damilola chu ati dan ngai te in anin lampan chuan akal naknaka anom na Peckham a hian primary school pani a uma alu na lo zok school Naupang chuan Damilola lu na school Naupang lenau de lek Damilola te angrol chu an lo ti boy china hemi chumpo hian chung Naupang rwal ho chuan Damilola chu chongkam tenom tak taka lo chain
mi hang ani na te chu diriam takin an nui so a Nigerian mi ani awang te chuan an musit leya kho athim thet thet to a Damilola chuan voi khatte po achang leit lawa zak takin ngoi rengin Naupang ho chu akal pela voi tam tak hetia an lo chai tak zia chuan November ni somni paruk tlaya chuan anu bula Naupang dangin an lo chai num na thin thu asoya anu chuan alo ngai thu tak hleya afapa an duat ve ngoi ngoi an lo chai num na chu aril ru ana in Naupang ho chu tu tenge an ni an zota mase demi chuan tu tenge an ni asoi du tlatlo atuk November ni somni pasaria chuan anu chuan demi chu school thleng atha a ama chuan a u tunde khan atha china mase university te azoma wangle upper time na a akalangaya wangin ama in akal ta china ni school atha zo chuan Gloria chuan Damilola te head teacher muwa thil om dan te shilin demi chu lo thli thlai deuh turina shila nima sela Gloria hian a shat me alo chu in chai nom na na chu school pon lama thlengani ti hi ani skula chuan pa ngai takin demi chuan a hun manga school bana chuan ati dan ngai tein Peckham library a akal leya library hi tlaidar li le min somnga vela a chwa sana CCTV a alandana thuthenga akalpa chuan a zwang kaya hlim takin konga chuan akala ma sela zanani po chuan demi chu an inal thlenglo Glory ril ru chu anuam thei to lo afapa an lo chai nom na chin ti a hria ta changat phei ka chuan ti chuan afapa kong zo china chuan kalin demi chu apong zon taringot maya konga te chuan anin to mai aringa skula anjer tir tu te le library ngak tu te chu dami omna chin an shat le shat laute an zota mase tu mai in an shat lo thu in an lo changa dami kong zo chu a shu chhuak vek towa an ina thlendon che pa chuan thilpui a thleng ti sha takin ludana police ta chuan an lo siama Gloria chuan police officer pakhat chu panwatin thil omdan azota police chuan Naupang pakhatin be atoka athi thu alo shil tamaya Naupang chu Damilola nge yani police te chuan demi chunga thil thlendan anrin dan hetiang hian an soya demi chu an ina thlen lo na year chali chawin adal towa himdam takin an ina thleng chep tia chuan mi panau pangrwalin an lo ti dinga chungkam chetak takin an chung khuma a hnung khir sakin a thil nei te laksak tumin an dapa engma alo nei tak silawa chuan anu in khwa avo to emawanga alaisak pufa jacket chu hlip turan tia mase demi chu chutimaya tlomchi anilo rolthar thinrim chuan bir ke chuan demi ke chu azaita shok maya ahliam hi athuk leya akele amalpui inzom na tha chu a khoi poya centimeter ruklaya thukina kaka thesan tam taka chhuak boka es horop shapin amalpui chu an siam saka hemi nu hian rolthar ho chu an tlan chhia a demi chuan thesen tam taka hlawa thesen chhuak ati phuiwat lo chuan anun na hial achan theiti an shia ni ngei turani theile theilavin kailon lama ain se senga an in lama pana kailon toplam a nai to thia chuan atluta a heti lai hian mi pa pakhat chu a in lampanina kala kailon bula thesen tam tak lo om chu a hmuwa thesen buak na hnu ma chu kailon chawa chuan a chui chho zela chuta demi chu ni khwa shimu malovin a hmuta a chupa chuan demi chu boy somin a thesen chu khoya changalo chhuak nge ti sha tumin an en kwala demi an boy som tu anei ti an sha chuan chupa chu a ena har sathi takin anui seya kacha e ati chok choka hei hi adam laya athu soi nu hnung ber anita ani boy som tu pa chuan 911 callin aranglama ambulance ne na lo thlengwat turin atia man mole okhur darin mi panau pang alo bera kumsom pahni mi ani athi chep ania athi chep to tin 911 operator chu ashila hetia achong lai hian demi chu azoi tial tiala ni khwa ashe to lo akal to tin 911 operator nena chuan atilea athoma hian chenom nai deuh mi panga vel chu anron pungkhoma a thenin athi chu me phui an lo tuma an thei angin demi chu an lo boi soma paramedic aron thlen chuan a hmuna an thei angin an han boi som velea mase athi chuak te chu atlem tial tiala alung phu chu azoi tial tiala ambulance a hlangin damdoi in laman panpuya mase damdoi in an thlen hian Damilola Taylor chu athi ti an puang zarta ani
boy som tupa in 911 a kola ni khwa a shat lau khan a thi zui nia an ngaya apian champha lo thlen mani soma aboral ta ani achung te chuan a thi don hian maltakin a thilawa kan fa pa hian chan chatak ama boy som du tu anei ani antia damdoi ina thu chiangai changa demi chungte anom chaplai chuan a u tunde chuan Nigeria apa a shilangai don ti siain a she hleya payphone atang chuan apa thona head office chu a kola Richard chuan meeting anei laiania a office ne lawa head office a kola dong chu mak ati hleya thilman mo thak tak a oman ti phei chuan ari ruwa nom lo dana satak ain cham ngala a meeting nei lai chu ti topin a call don chu an changa ta chuan afapa adwat emem chu rong taka tha ti a shata ani afapa athi ti a sha chuan abing mupa nikoshelovina oma medical center a har chhuak chawani hemi hnu hian UK a thlok ve ngalin kong tluan chuan thala tu le news reporter te chuan an umzuya afapa tha ani ti a sheve chawania hengmi te hian afapa suna hun taknial po an siam saklo chungko tam tak chuan an chana chu an tor puin an sha thiam pui hleya UK mi puin Damilola hi an sunani antia amel shat ngai lo kuta thiin a thi dona theile theilewa ka cha e tia anui suk te kha an ngai sangin lainat a hlo pha hle ani Damilola Taylor chu London Khawlaiah miswal tu emo in thi turin an Hnutchhiah he case hi case street tak zong ani don ani achung te tan ana in an sun bang theilewa heti lain karkha don chu press meeting za zawmap lavin antiboya interview nei tumin demi chung te chu antiboy renga Richard chuan lusun nen heng press meeting ma chon chu a thai ngang lawa wangin ari ru tot lutuk chu angai to na thing har turin Nigeria lama let le shi mai atuma alet ma hian police te chuan an fa pa thatu chu tu poni se an man chwa tur thule an thei top an chwa tur thuin an thla a investigator somnga chuang chu he case boy pui tur rawat an nia heng hun lai hian UK case omtoa investigator anda number chum alani nge ama sabera demekal na chinte anhan chuya Peckham library a akal ngeya CCTV a pon lama achetla po mu tura oma a ho konga hian a chian pani Jombuya gale a u grace atoka Jombuya ga hi Star Wars movie a khan achang ve nge John hi UK a damia chane masak berania John le a u grace nen anin mangcha nuwa an kalna turlam an pan ve niin John chuana soya Demi anu Glory Khan Demi chu Naupang dangin an chai nom na chin thu police te ashil towa police te chuan hei hi Demi thi chan bera an ngaya a thi chan aloni chuan tol thatu chu Naupang mai aleni don ti na ania DNA database a DNA chuan crime scene DNA milo poni se a om lo shan lo DNA sample chu nakin huna poimo na al nei be sayin anda cha a investigator te chuan Demi ho konga chengte in kongka chukikin Demi thi zana khan Demia an lo mu em ti boy tu an omem ti te an zota ati du tor omang mi an shet lo te thlengin an zota chung mi te chuan investigator te chu an chang chadu lovin an tho pui chadu lo hlemaya Demia tha ani na hi Stephen Lawrence atwal thina nen khan an hlat lo hle ngeya mi hang ani awanga chi in thlerbing wanga tha ania Black community te hian an lama police an changlawa police in an ngai tha bi ka anin ngai tlata chenkha chu kongka an hona police mel an mu rwalin kongkhar an khar le ngala crime rate sana mun ania pui khoi na ne na in che anok chu a che vele chengte chuan an du lawa rin hlel ni an lau wang pakhat ania miswal om chadu law om khom thilti a an ema wangin demia thina chungchanga evidence petu chu an ron bitum ve mayang ti an lau wangani police te ti ngai na shelo chuan demia thina chungchanga information pe thei apyang hne na dollar noi nga an pek tur thu le kha an tar chhuaka heti la hian police te chu demia thina bulbor vela chuan petrol an nei renga demia chunga thil thleng ang hi midang chunga po a thlen lau thon thila le an nu chuina pui thei tur engemaw shet bel anin be sei wangania mase a che vela chengte chuan an lo ngai thei lo le pek hleya police en thlak na hnuaya umle zalen lawa anin ngai ani police te chuan demi thi hun lai vel khan midum rol thar pathum mi inan mu thule chumi te chu zonan ni thu an choa heng rol thar te hi kumsom pakhata changa kumsom panga vel ania ngaya niya
kurma pum lukhum nei lian tak rong thim lam an hak thole chen khat chuan chu hmun atanga an kan chhiat thu an lo shila kar ni chungin police in rin hlel mi pakhat an mana mase heng mi te hi dami thina a in hnam hnoi lo vekan ne wangin an chhuale hluma an vai hian pekham che vela chengan ni hloma an zinga rol thar pakhat chu police laka a hwai sar hleni in police te chuan an soya heng mi pakhat te hi chhuama se aruka enthak turati an ni kumsang ni pakhat Damilola tha ani achanga thlali hnuwa chuan tlerol kumsom pali a upa churon chong chhuakin Damia an tha lai chu amit ngeya a hmu thu asoya a hlau ema wangin a chong chhuak ngam lo hi alo nia mi pali ani thu soin police den hena chuan an hminga shila police te chuan chu mi pali kumsom pakhat atanga kumsom paruka upa te chu an man ta a January ni somthum kumsang ni pahnia child nei janania heng mi pa pali te hian an case kal lai chu an la thu tak lo hleya pakhat chu eng hel nei mel po pulo hian a ham boy boya pakhat la it puzzle buka rong chei tura cheya chu tiang khopa le Naupang chuan ni chala nei ti hi an shelawa angjok hiala school chip velakal anin ti emoti mai turani heng Naupang le rol thar te hian Damilola an that nge ti chena pakhat ma investigator ten an nei lawa tlerol kumsom palimi mita mutu chau chu an bei sena nei chunani defense team lam chuan he tlerol hi chung ko har se taga changa chur chhuwa ka neya lomana du awangin heng Naupang le rol thar te ming hi asoi mai mai ani ti inan pu a athosha te police a shil khan thomno thar an lei saka ama an biak theinan mobile phone an lei sak boka dollar noi nga ero kumsom pariat atin huna che adong thei don ani athosoi athak ngun hleya ama ngei pu in police te hena dot asoi thu asoya korda chuana awa azam lo hleya just chuan he tlei roli thu hi arin tlak loveti in Naupang pali te chu a chwa zalen ta a masela police le Damia chung te chu tlomai an latum lo Dami case chu midang kuta hlan ania a case khoi tu thar chuan thil engkim abula changin an chan chhaleya DNA le bottle rock te thleng chuan abula changin azir chiang le veka Dami thina chung changa an lo rin hlel to te nen lam chuan amalte te in azir chianga chuta rin hlel pathum anei ta a heng mi te hi kumsom pani som pathum le kumsom pangami ani kumsang ni panga chuan me pathum te hi manania Damia tha ani khan kumsom pani som pathum le som panga chau ni ma se kumsang ni panga a an sha chwa chuan kumsom paruk som pasari le som pakwa an lo ni towa anau pang pani te chu kumle tlinglo ania wangin an ming puan zar phal ani lawa masela tuna chuan kuman tling to thawa an ming chu Ricky Predi le Danny Predi ania a upa ber chu kumsom pakomi Zubair Mohammed ani police te chuan station lama shwayin lokapa an khung ngala hemi chung hian an chen apartment chu an handap kwala chuta an wardrobe cheu an han enak chuan Damia tha ani zana an thom no hak nia an soi chu alo om hloma hei mai alani lo Danny Predia pheikhoka thisen kai chu Damia thisen ania Ricky Predia sweatshirt thisen chu Damia thisen ti test result in adi changa Predi unaw kora te chuan Dami kormul akai nuala Dami kora te khan an kormul akai ve boka hebaka hian an pheikok le sweatshirt Dami thisen akai dana Damia ain liam lai khan abul naya anum ve ngei ti adi chiang police te chuan finfian anei thatoka anin ngaya ti chuan Rick Danny le Zubair te chu an manta a kumsang ni parukhan chailan neya mase maktak main an pathum hian thiam lo na an nei lo ti in court chuan thu ati top lai loka Ricky Predi chuan a hokonga lekha a real justice for Damilola Taylor ti chu akenga Damilola ti chu ati luinge ati swalwangjok a horop ala diklo zuya just chuan hearing nei le turin Predi ti unaw chu atiya Zubair ero thiam chantir ani thung defendant chuan police lamin evidence an nei chat ema wangin Predi unaw te chu thiamlo chantir an ni ngei aringa chuwang chuan Dami le anni unaw chu in swalin Dami chuan bottle ke adel ni in hearing an nei na asoya defendant thosoi chu ani theina lai a omve thawa wangin pathologist chu sena kau ania pathologist chuan Dami liam omdana chang chuan bottle ke chu adel ani ve thei thauti ina changa an ina changimo khoya changma a shamshei an kenglai mu ani lo baka
Demi chuan bottle ke adel ti in an lo chang ve tlat bok nen Brady unaw te chu kumriat jail tang turati an niya jail tan hun chung an ti tlem chan po khati hun lai khan kum som pahni le som pathum chau an la ni wangania tumreng wangni lawa tol thata pu an ni wangani bok an unaw hian kumnga vel or chau jela an tanga an chwa hnu hian poyan khoile china wangin jela an lu chhuak zut renga Denny Brady phei chu pekhama akir le phalsak ani to lovani Richard le Gloria chuan an fapa Damilola Taylor shet rengnan Damilola Taylor Fund le Damilola Center Londona an honga Damilola Taylor Fundina atumber chu Londona shamshei manga poikhoina ti kiamania Richard chuan shamshei tho mangte chu miril rure theizia mido zebzia ti in asoya Damilola thi hnu hian sarkar po in pekhama crime rate sanglu tukti niamnan ma an la vena sa hleya omze emem lo ma se Damilola thi na hian miril ruwa thu asoiti a shat hle